Hrangbawm channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Mi tu in emaw ti duh dah cheu in, in tan harsatna siam fo se. Chu thil avang chuan hrehawm in tiin nuam lo in ti ngei ang. Amah erawh chu vanduai thlak takin in tana mi hnawksak em em chu han thi ta thut sela, vanduaina mah ni se kawng lehlam atanga thlir chuan thil hlimawm tak te pawh a ni thei hial ang a, mahse chu thihna ah chuan engkim a tawp hauh lo. In tana mi hnawksak em em thi tawh chu thlasual tak anga rawn lang lehin, A dam lai aia nasa zawk mah a rawn ti buai leh cheuin harsatna rawn siam nawn leh fo ta che u sela, in tan chuan thil thaw i pik thlak tak leh awm nawm loh rawihna tham a ni ngei ang. Tun chum kan video ah hian Attack 13 tih 2025 a tih chhuah kan thlir ho dawn a ni. Scene a lo inṭan a, dawithiam pakhat leh amah chhawrtu chuan mitthi tawh thla chu koh kir leh ngei tumin, Nasa takin an lo inthawi dun a, a puithiam zawk chuan, He thlarau hi i ko kir duh tak tak ang maw? a lo ti a. Tichuan hun kal tawh kar khat liam ta a mi chu rawn langin High School hmeichhe naupangte chuan volleyball lo khelin a thiam pawh an thiam fu mai. An zingah chuan an team captain Busaba pawh lo tel vein Busabai hi mahni inring tawk tak leh chak loh ngaithei miah lo hi a ni a. Chutia an inkhelh zel lai chuan Busabai teammate Orami chuan ball chu lo ben thelin lehlam pawl chuan point an hmuh phah a. Chu thil avang chuan Busabai chu lungawi lo hlein huat hmel zet hian Orami chu a en a. Orami pawh chuan an team captain chu a ti lungawi lo a ni tih a inhrethiam ve nghal bawk a. Orami hian Busabai hi a hlau em em bawk a ni. Chu game ah chuan Busabai te team chu an chak ta nge nge a, chuti chung chuan Busabai chuan a ze ngai bawk chhuah leh in Yaha chu a han ko va, Min rawn zui lawk rawh, biak che ka duh a ni a ti a. Busaba in Yaha i a koh chhan hi thil dang vang ni lovin bathroom lama a hruai luh hnu chuan shower hmang chuan Yaha i chu han phuh vakin hetianga Midang han tih duh dah vel hi Pu Saba-i thil chin than em em mai leh a nuam tih zawng tak a ni a. Yahai chu pawisa te han dil chhun zawmin Yahai chuan a neih loh thu in a lo chhang a. Chutia a neih loh thu Yahai-in a sawi takah chuan Pu Saba-i chuan tih duh dah belh sauh sauhin Yahai tih ngaihna hre tawh lo chuan Ka pa ka lo dil anga naktukah ka lo pe dawn che nia a ti a. Chutiang te a lo nih takah chuan Busabai pawh chuan a kaltir ta a. A tukah chuan Busabai chuan lemziak maksak tak mai hi siamin chu a thil ziah a lan dan chuan ramhuai hlauhawm tak hi a nih hmel a. Lem a ziah lai chuan Oremi rawn kalin Yahai khan pawisa pek che a tum a, amaherawh chu a dam loh avangin a rawn kal thei lo a ni tiin Busabai chu a hrilh a. Busabai chuan lo awi loh nasain dawt mi hrilh reng reng suh. Thu dik tak mi hrilh rawh, Yahai chu engvangin nge school a rawn kal loh? a ti nawn leh a. Orami chuan a pa hnenah pawisa a dil khan a pa in a pek bawk si loh avangin a hlau che a a rawn kal ngam lo a ni, tiin Busabai chu a chhang a. Busabai lah chuan school a rawn kal lo a nih pawn vawiin tlaiah gym ah tal i rawn hruai tur a ni, an la ti hram a. Orami chuan awle tih a lo chhangin Busabai chu han kalsan mai a tum a. Amaherawh chu Busabai chuan a samah rawn thamin nimin lama an volleyball match a tihsual a neih avang khan hremna a la pe zui hram a. Orami duh anga a hrem hma chuan zirlai thar leh an zirtirtu chu rawn lut thutin Busabai chuan Orami chu a kaltir zui ta a. An zirtirtu pawh chuan zirlai thar an neih dawn thu leh a hming chu Zindarai a nih thu A rawn sawi a, Zindarai hi laklawh taka school hi rawn zawmin a chhan pawh he khuaah a nu an rawn transfer thut vang hi a ni a. Zirlai naupang pakhatin Zindarai a han hmuh chuan I school luhna hmasa ah khan volleyball captain i ni tawh? An interview lai che pawh kha ka lo en ve a, ka lo ngaisang lutuk che a a lo ti a. Busaba in Zindarai a school kalna hmasa lama Volleyball captain a nih thu a han hriat chuan a lungawi vak lovin a thinrim rilru hle a, a chhan chu Busabai hian amah tluktu an awm hi a duh lo hrim hrim a ni. Zirtirtu chuan Zindarai chu Orami kiangah chuan a chhut tir ve a, Orami nena lunch an ei dun lai chuan Orami chuan, Zindara! I luhna hmasa ah captain pawh ni la, kan school ah hi chuan volleyball a captain nihna hi chu i chang thei dawn lo hrim hrim a ni. A chhan chu kan captain ni lai mek Busabai hian mi tu pawh a aia sanga an awm hi a duh lova, chuvangin nang pawh dinhmun hniam zawkah i awm a ngai dawn a ni, an han ti a. Chutia an titi lai chuan Hangi pawh chuan lo fin ve in Hangi hi Zindarai nena Middle school te pawh kal tlang thin an ni a, Jindarai pawh chuan a thian hlui an han hmu leh chu a lawm ve hle a. Chutia tui taka an titi lai chuan Busabai chuan tham lo tak hian a ar ruh khel bang chu an hmaah chuan lo vawm pheiin Jindarai ten an en lai chuan vawiin chu vanduai thlak takin chirhdia ka rap palh hlauh mai. Ka pheikhawk te hi tihfai a ngai a ni, ti pah hian a pheikhawk bal chu an pho lang vah a. Hangila chuan Busabai pheikhawk bal chu rang takin a va tifai nghal a. He thil ringawt pawh hian Busabai hi an school a kal zawng zawng ten an hlauh rawn a nih zia a ti lang a, a sual thiam hle bawk a ni tih a ti chiang viau a ni. Yahai pawh chu tlai lam practice na ah chuan Busaba in a lo hrilh tawh ang khan lo lang ve hlawlin amaherawh chu pawisa a neih loh thu leh nikhat dang hun pek bel leh hram tur chuan a rawn ngen zui a. Amaherawh chu Busabai chuan hrethiam duh hauh lovin na zet zetin Yahai chu a vuak per vak vak a. Zindarai chuan chu thil chu hmu thei tawh lovin Busaba in Yahai vuak per leh a tum lai tak chuan Lo va dangin Busabai hnenah chuan, I thil tih hi duh tawk teh, kan pahnih hian inkhel dun ila, a chak lo zawk ka ni a nih chuan i duh leh i thil tih lai hi i chhunzawm leh dawn nia, amaherawh chu ka chak zawk a nih hlauh chuan Yahai i hi i ti duh dah tawh miah tur a ni lovang, an han ti a. Tichuan inkhelh chu han tan nghalin Zindarai chuan volleyball chu a thiam bawk a, Busabai chu awlsam takin a hneh zui ta a. Chutia Busaba-in a hneh loh a tawn takah chuan a chapona chu rawn chhuak thutin Zindarai chu sawisak a tum zui a, amaherawh chu thil pawi a thlen hmain an coach chu rawn lutin Busabai chu a thil tih lai chu tawpsan vat turin a rawn hrilh a, Busabai lungawi lo chu chhuak nghalin an coach pawh chuan Busabai chu a zui chhuak ve nghal a, a tukah chuan Orami leh Hongi chu thu dunin Chutih lai chuan Iaha rawn kalin, Engtin nge Zindarai nen hian in inhriat a? a rawn ti a. Hongi chuan Zindarai nena middle school-a an kal dun thin thu rawn sawiin, middle school an kal hun lai chu rawn langin, Zindarai leh Hongi chu zirlai naupang pakhat hian a lo ti duh dah viau thin hi a lo ni a. Zindarai chuan chutianga mi tih duh dah nih reng chu duh lovin, Anmahni ti duhdahtu chu lo sual let vein Hongi chu a him phah bawk a. Chung thilte Iaha-in a hriat hnu chuan Zindarai chu mi fel tak a ni tih hrethiamin a ngaina ru hle ta a. Chutia an titi chhoh zelnaah chuan an tana mi hnawksak tak mai Busabai chanchinah bawk chuan lut lehin Busabai thian neih ve zawng zawng te pawh chu Amah Busabai an kawm ngaih tak tak vang pawh ni lovin an hlauh vang mai mai a nih thu te an sawi chho va. Busabai hi High School kal tur atan phei chuan upa viau tawhin an sawi zel dan phei chuan naute pawh a ti tla tawh niin an sawi bawk a. Thenkhat phei chuan hetianga midang a tih duh dah thin thu hi zirtirtute pawh chuan hre vekin amaherawh chu volleyball lamah an school a tih hming that thin em avangin A thil tih chu an hmu lo der mai mai thin niin an sawi bawk a, an coach nen pawh chuan an inngaizawng ru ni a an hriat thu han sawi chho lehin Busabai chu mi na mai lo tak leh mi rapthlak tak heng thian ho titi atang hian a ni tih kan hre thei a ni. Chutia an titi lai chuan Zindarai chuan a pawnfenah thil ei tur chu titla palhin tifai turin a kal a, a tihfai mawlh mawlh lai chuan Mipa tleirawl pakhat Mike-a nen chuan inhmuhin Zindarai chuan a che lo a tiin a duh ru nghal hle a. Mike-a chuan Zindarai chu lo biain, Lu thar em ni i nih? Ka va hmu ngai lo che ve a lo ti a. Zindarai chuan, Aw ka lo lut thar a tiin a lo chhang ve a. Chutih lai chuan Orami rawn lut vein Mike-a'n Zindara-i vawikhat a rawn melh leh zeuh hnu chuan a kalsan zui ta a. Mike-a a kal liam hnu chuan Orami chuan, Zindara, kha tlangval kha hnaih miah suh ang che. Busabai bialpa a nih kha, tiin a hrilh a. Lunch break an neih lai chuan Busabai chuan Zindarai chu inchung lamah i han chho teh ang, a fala biak che ka ngai a ni, a ti a. Zindarai chuan a thiante hnenah chuan min lo kalsan ula, Busabai hi ka han titi pui lawk ange a ti a, tichuan inchung lam pan chuan a chho zui ta a. Busabai chuan Zindarai hnenah chuan kan coach-in buaina kan neih avang khan min zilh a, khatiang thil kha a thleng nawn leh a nih chuan min support tawh dawn loh thu a sawi bawk a, kan coach recommendation tel lo hi chuan college tha taka ka lut thei dawn lo va, chuvangin intibuai tawh lo vang aw, tiin Jindarai chu chibai a tum a. Jindarai mitthla ah chuan a hun kal tawh rawn lang thutin middle school an kal lai a, amah ti duh dah em em tu a tlawm dan te kha han ngaihtuahin chutianga insual bual leh ai chuan tha taka inremna siam chu a tha in a hre ta a. Tichuan, Busabai chu chibaiin inremna a siampui ta a. Chumi tlai chuan Zindarai chuan online lamah mipa tu emaw biain chu amah rawn betu mipa chu a thlalak a han dil a, thlalak a rawn thawn hnu chuan Busabai bialpa Mike-a kha lo niin Orami khan Mike-a hnaih miah lo tura a tih vei nen khan Mike-a lah chuan Zindara ka vawikhat hmuhna atang che khan ka ngaina che in ka hmangaih em em che niin ka inhria a theih hram chuan Kan pahnih chauhin engtikah emaw inhmu ang aw? tiin a rawn la sawm zui a. Zindarai chuan chu message chu chhang duh tawh lovin a phone chu a dah hmak a. A tukah chuan school lamah chuan Busabai chuan Zindarai chu lo ti dingin tuition te ka pe ve a, chuvangin i a hai pawisa pawh kha ka mamawh tawh lo ve, vawiin chu thil ngen duh che ka nei a, ka tuition pekna lamah min zui ve hram teh, ka zam ve thin lutuk a. A lo ti a. Zindarai chuan, I thiante kalpui mai la, a nih loh pawn i bialpa sawm mai rawh, lo tiin Pusabai lah chuan, Ka thiante hi khawnge an awm pawh ka hre lo, ka bialpa ve lah hi hmeichhe dang biain a buai thei lutuk a, tun dinhmunah chuan nang nen hian kan inrem tawh bawk a, ka tana awm chhun i ni tawh a ni, a lo ti tlat a. Thil nihna dik tak chu Mike-a leh Jindarai-i inbiak dan vel chu Busabai hian lo hre vekin a thik hle a, a thik em avang chuan Jindarai chu bumin hmeichhia nawh chi zuar tura an hralh thinna hmunah va hruai daihin Jindarai chu a hralh zui a. Jindarai chuan thil awmzia chu hrethiam lo hlein amah erawh chu a hnu rei lo te ah chuan Busabai chuan a bum a ni tih a hrethiam nghal thuai a, chulai hmun atanga him dama han chhuah leh pawh chu a huphurh awm viau tawh nain Zindarai chu han intihuai lui hram hramin a ruka inven nana a chemte pai chu la chhuakin amah rawn hruai tum tupa chu vit zuiin engtin tin emaw a tlan chhuak zui thei ta a, a tukah chuan. Thinrimna zawng zawng chuan Zindarai chu a luah khat vek ni awm tak hian thinrim lutuk insum thei tawh lova Busabai chu va pan hnaiin a chemte chuan an tin a, Engvangin nge khatiang kha ka chungah i tih? tiin an vo a, amaherawh chu Busabai chuan Evidence i nei em ni? He khawvel hi evidence tel lo chuan Awmzia a awm reng reng hleinem, awlsam zet hian a lo ti a. Busabai thiante pahnih lah chuan Zindaraiin Busabai chemte a a tin lai chu an phone hmang chuan la record deuh deuhin a duh ang chuan Zindarai chu a che zui thei ta lova, a rilru hrehawm lutuk tih ngaihna hre lo chuan a nu chu phone in, Ka nu, school dangah min admit zawk teh, he school hi chu ka luhna chi niin ka hre lo. Mi tih duh dah leh hrehawm ka tuar hnem tawh emai, an han ti a. A nu lah chuan, Mipui tling tak i ni dawn a nih chuan kan hmaah thil awm reng reng te hi tlanchhiat san lovin kan hmachhawn zel a ngai a ni. I hmachhawn hnua hnehna i chan hnuah chauh chher hriam i ni dawn a ni. Chuvangin paltlang ngei zawk rawh, a lo ti a. Phone a dah hnu chuan Mike-a chuan rawn message zuiin, Vawiin tlaiah gym-ah inhmuh ang hmiang. A rawn ti a, Zindarai chuan an han chhang lo zet nain a hnuah Mike-a chu va be lehin, Nang nen hian inzawmna siam dun ta ila, reiloteah min kalsan leh daih lawng maw? Mike-a hnenah chuan an han ti a, Mike-a chuan, I aa lutuk, ka hmangaih tak tak che lawm, tiin a lo chhang a. Chutia Mike-a'n Zindara-i a message mawlh mawlh lai chuan, Busabai chu rawn lang thutin Mike-a phone chu a phih thlak sak nghal a, Mike-a'n lak sak a tum lai chuan la vawm sak zuiin an inhau dun ta a. Zindarai pawh chuan a rukin chu thil thleng chu lo thlir ve rengin Mike-a chuan Busabai chu han nawr sawn pawpin, Ka nupui emaw i inti em ni? Nang nena kan inlaichina hi chu thil tham ral leh mai mai tur a ni. Tunge ka biak a, eng thu nge ka sawi tihah i lo buai ve a ngai lovang, a ti a. Chutih lai chuan Zindarai chu kalsawn tumin amaherawh chu vanduai thlak takin chhuata no lo intung chu a chhuih thlu palh a. Chu thawm chu Usabai leh Mike-a pawh chuan an hre zui ve nghal a. A hnuah chuan Mike-a pawh chuan Usabai chu kalsan daihin a phone erawh a theihnghilh zui a. A phone a theihnghilh a ni tih a inhriat hnu chuan la tura va let lehin, Chutih lai pawh chuan Usabai rilruna pawh chu a lo la tap char char a, Usabai thinrim lutuk insum thei tawh lo chuan ka tar hmang chuan Mike-a chu han vit thutin an thawm lo hre ve tu Mike-a thiante leh an coach chu rawn lut vatin thil pawi a thlen hma chuan Mike-a chu an rawn chhan hman a, Zindarai pawh chuan chung thil chu rawn hmu ve vekin Busabai chet dan chu mak a ti ve hle a. A hnuah chuan Mike-a pawh chu rang takin hospital-ah kalpui a ni zui nghal a. Busabai chet dan tha lo tak avang chuan school atanga hnawhchhuah nghal niin amah erawh chu Busabai rilruna leh hrehawm ti lutuk tawh chu basketball bar-ah chuan in awk hlum zuiin chutianga Busabai a in awk hlum a ni tih an han hriat hnu chuan An school-a thil thleng ngai lo a ni bawk nen, zirtirtute leh zirlaite pawh chuan mak an ti hle a. A vuina hun te pawh chu school lamah chuan hmang zui vein, chutih lai chuan dawithiam pakhat hian Busabai inawhhlumna hmunah chuan a dawi thil te chu lo ti mawlh mawlhin, chu thil avang chuan a vuina lampangah pawh chuan thil mak tak mai lo thleng zuiin current te chu lo thimin, Thli te chu a thaw vuk vuk a, chu mai bakah Sabai kuang te pawh chu rawn insawi dawt dawt in tap ri tuar tuar te pawh chu hriat zui tur a awm nghal a. Zirlai naupang te hlau lutuk chu tlan chhuak nghal sup sup in Zindarai erawh chu tlu palh hlauh in chutih lai tak chuan Busabai kuang chu a hmaah chuan rawn tla in a inhawng zui a. Busabai ruang chhuata let reng lah chuan Chiang fahranin a rawn melh zui bawk a ni. Hun a kal zel a, amah erawh chu Zindarai te thianza ho chuan an hlauhna chu la nei tlatin an riak ho thin a. Zan reia Orami chiah a la men lai chuan room a an chair pakhat chu rawn che thutin Orami lam pan chuan a rawn tawlh phei a. Orami hlau lutuk chuan Zindarai chu kaihthawh a han tum a, amah erawh chu mitthi ang hlauhin Kaihthawh theih ni lovin Zindarai chu a mu nghet hle thung a, chutah le a hlauh tawh mahna ka laiin Orami mutna chung chiahah chuan Busabai chu rawn inkhai zuiin a ka atang te chuan thil hnang rawn chhuakin Orami hmaiah chuan a rawn la far zui a, Orami hlau lutuk chu che vak vakin a tawpah chuan rawn harh chhuak hlawlhin a mumang a lo ni a. A thiante pawh chuan an buaipui zui laih laih a, a hnuah chuan i mumang a nih kha, muhil leh la, engmah i tawng tawh lovang tiin an han mu zui leh a, amaherawh chu thil thlen dan chu rawn zual chho zelin Orami chu bangah lo bet vuin hrui te chuan a nghawng te chu rawn valin Busabai in awh hlum ang chiah khan a inkhai zui ta a, a thawchham chu han harh chhuak leh hlawlin a mumang tho a lo ni leh a. A tuk lama gym lama practice tura an kal leh chuan Busabai in awh hlumna hmunah chuan dawi thil vel lo darh nuai hi an hmu a, an school tifaitu chuan he thil hi ka tifai duh lo, heng bungrua te hi black magic atana hman thin an ni a, a khawihtu nih pawh hi ka duh lo a ni, min complain dawn a nih pawn pawi ka ti lo. Coach hnenah chuan a ti a, a tih ngaihna a awm tak loh avangin coach chuan Jindarai te thianza ho chu tifai turin a ti a, an tihfai hnu chuan an practice chhunzawm leh ta a, tun tumah phei chuan mang mai pawh ni tawh lovin Yahai chuan Busabai thla chu han hmuhin inchunga Busabai A in awh hlum lai an hmuh ang chiah khan a inkhai lai hi a hmu a, a en reng lai chuan Busabai chu rawn ta thla thutin lu pawh nei tawh lo chuan a rawn pan hnai zui a, a hlauh tawh nak a laiin Busabai lu chu Yahai lam pan chuan rawn thlawk thla thutin a rawn che thla tuar tuar bawk a. Chu lu chuan a rawn dek hman lo chauh tih chuan thil awm dan chu rawn inthlak danglam thutin Yahai chu ball in a rawn fuh a, a chunga thil thleng chu mak a ti em avangin a ngaihna hre lo takin a awm a, Zindarai te pawh chuan rawn buaipui zuiin midang tumah chuan Busabai thla chu an hmu ve lo va, chutih lai chuan Yahai chuan Zindarai nghawnga Busabai in awhhlumna hrui ang chiah chiah rawn invalh kual leh chu hmuin Zindarai chu a thih mai hlauin chu hrui chu pawhsawn hi an tum a, amaherawh chu midang tumahin an hmuh ve theih loh avang chuan a lan dan chuan Yahai hian Zindarai chu rehlum a tum ni awm mai hian a lang thung a, a hnuah phei chuan buai ta nuai nuaiin tuma hmuh ve theih loh Yahaiin a hmuh tlat avang chuan an practice pawh chu tluang takin an kalpui hlei thei lo va, an coach chuan enge awmzia tih a rawn zawtin amah erawh chu chu zawhna pawh chu chhan thiam har takah a chang zo va. A hnua rest room a an luh hnu chuan Pusabai thla chungchang te chu han sawi hovin Orami chuan Pusabai thihna hmuna kan thil hmuh te kha school tifaitu khan black magic lampang a ni a tih kha. Tu emaw tak chuan Pusabai thla hi an ko chhuak niin ka hria a han ti a. Orami chuan sawi chhunzawm lehin Busabai thla hi koh chhuah a ni tak tak a nih chuan a tana harsatna siamtu apiang chu tumah a zuah ka ring lo. An sawi dan phei chuan Black Magic hmanga thla an koh chhuah reng reng te hian ni thum chhungin an phu balak tur ang zawng zawng te chu an ti zo vek thin an ti a. Ni khatna leh ni hnihna chhung chu midang tih theih nan hun an hmang thin a, a ni thumna ah chuan A that vek thin an ti. An han ti zui leh a. Orami, Orami thil sawi dan kal hmang atang hian a ni khatna chiah a nih hmel ta bawk a. School tifaitu chuan an titi chu lo hre ve in tunah hian in hmu tan tawh a, chuvangin hun in ngah vak lo tihna a ni lo ti ve in. Chutih lai chuan Usabai thlarau chuan School tifaitu chu rawn luh chilh nghalin a rawn nui vur vur a, current pawh chu lo thim nghalin a hnua a rawn en leh chuan school tifaitu Usabai thla ina a luh chilh mek chu darthlalang hmaah chuan han zuang chho thutin darthlalang chu a tauh chiam chiam a, rapthlak tak taka nui uar uarin Zindarai te thianza ho chu a rawn bei zui a, an hlau lutuk chu tlanchhuah tumin kawngka lam an pan a. Amaherawh chu a hma a kawngka hawn theih vek si kha pawn lam atanga pawt pettu an awm tlat ang mai hian a nghet chur a, an pawt hawng thei reng reng lo va. Chutih lai chuan school tifaitu chuan darthlalang keh them chu han phawiin Zindarai te chu beih zui leh hi a tum a. Chutih lai tak chuan vanneih thlak takin Mike-a chuan kawngka chu rawn su hawng pawpin chu veleh current pawh chu rawn awm zui nghalin school tifaitu pawh chu thla in a chhuahsan tawh tih hriat tak hian eng thil nge ka chungah thleng a tiin a chal hliam te chu an dap nghal chung chung a, a hnuah chuan damdawi in lamah an phur liam zui ta a. Mike-a lah chuan keipawn Busabai thla ka hmu a. Nangni pawh a lo ti buai che u tihna a ni a, an sawi angin vawiin hi a thla inlanna ni khatna chiah a nih hmel. Chuvangin ni thumna hma ngeia tih dan kan ngaihtuah vat a ngai a ni, a ti a. An tih dan hriat chhun hetiang lampang chhui mi Mister Sa chu va pan vatin a ni hi psychic a ni bawk a, thil thlen dan te pawh chu lo sawi nghal zung zung theiin mi tu emaw in Usabai thla hi an ko kir a ni. An kohkirna hi black magic chak tak a nih avangin a phuba rawn lak dan pawh a rapthlak viau a rinawm lo tiin an inve nan holy water chu a pe hlawm a. A zirtir pakhat hnenah chuan a chemte chu rawn la tura hrilhin chu chemte chu eng atan nge tih pawh a la sawi chian hma chuan Pusabai thla chuan rawn tibuai thutin Amah leh amah chu a invit zui a, chemte a han pawh chhuah hnu pawh chuan a tum loh deuha han invit nawn leh thinin a vawi thumna ah phei chuan a malah chuan a han vit bur a. Zindarai te thian zahovin chu thil chu an han hmuh chuan an hlauin a ngaihna an hre lo hle a. Mister Sa lah chuan, Ka rin ai daihin he thla hi a chak a ni. Ni thum chhunga he thla hnawh bo dan in hre lo a nih chuan, In chungah thil pawi tak a thleng dawn a ni. In tih dan tur chu tunge Busabai thla hi ko chhuak tih in zawng anga in hre chhuak thei hlauh a nih chuan a black magic hmanrua ah holy water hi in leih dawn nia. Chutianga in ti a nih chuan in zalen thei dawn a ni. a ti a. A hnuah in lama an let leh hnu chuan tunge Busabai thla chu ko chhuak ang aw tiin an ngaihtuah zui ve nak nak a. A vuina a lo kal lo te zing ami a nih ringin an zing atang chuan tunge kal lo tih an han inzawt a. Yahai chu a vuina ah a tel lo a ni tih hre zuiin amah erawh chu an han inzawh zel takah chuan Hawngi leh Mike-a pawh chu an lo kal miah lo va, Mike-a chu a kal loh chhan han zawtin ani chuan Busaba-in min vih avang khan hospital-ah ka awm daih a ni a ti a, an kal loh chhan an han inzawh zel pawh chuan chhuan lam tha tak tak a kal lo te chuan an neih zel avangin a tawp a tawpah chuan Busabai pa a fanu vuina ah pawh rawn kal miah lo chu a nih an ring ta ber a, Busabai pa lah hi black magic lampang lo ti ve thin a nih thu an hre bawk a, Hawngi pawh chuan Busabai pa hian a fanu hi a vuak vak thin thu leh chu thil avang chuan Busabai pawh in lamah haw duh lovin Dawma a riah mai thin thu a sawi ve bawk a, chutiang a nih takah chuan Busabai pa chu a nih rinawm ta berin Zindarai chuan a nih chuan i mu phawt teh ang u, naktuk lamah Busabai te inah hian va kalin kan va finfiah dawn nia a han ti a. A tukah chuan Zindarai chuan Busabai dawm riahna thin chu enfiah tha ni a hriain amahin a va kal a, a luh phat atang chuan Busabai thlarau chuan a room chu a luah tlat a ni tih a hrethiam nghal a, parda phenah chuan a thla te hmuhin darthlalangah lah chuan Busabai damlai hmel pu tawh reng reng lo chu a han hmu zui a, a hlau lutuk a thawh kan lai chuan khumah chuan eng emaw tak hian a rap a ni tih hriat takin ke thla rawn lang kulh kulhin Zindarai hlau lutuk chuan ka tar han lain khum lam chu a han tin a. A hnuah chuan current te chu rawn sawtin a thim nghal thuap a, hlauthawng leh che chang ngam lo a a awm reng lai chuan room kawngka chu rawn inhawngin a lam pana rawn kal thawm hi a hria a, a hlau lutuk tawh chuan leh hawi leh vih nghal hi a rual a, amah erawh chu a hnunga rawn kal chu tu dang ni lovin an school tifaitu kha lo niin Vanneih thlak takin an school tifaitu bawm rawn ken luah tak chuan a lo vit hi a lo ni a, thil pawi thleng lovin a him phah ta a ni. Hetia Zindara-i Busabai room-a a va kal avang hian exam pawh chu nang hman lovin a thiante pawh chuan lo ngaihtuah ve hlein Hawngi chuan Zindara-i chu biak pawh an tum a, amaherawh chu an zirtirtu chuan a phone chu rawn chhuhsak daihin an thiannu chin chu an hre zui thei ta lova. Zirlai naupangte an exam mup mup lai chuan Busabai thla chu rawn kal pheiin an vai chuan mak ti tak hian an han thlir a. Chutah an zirtirtu hmaah chuan va dingin, Miss, ka exam ve thei ngem? an han ti zui a. Zirtirtu leh zirlaite hlau lutuk chu che nghal vak vakin rang takin classroom atang chuan tlan chhuakin an school gym lamah chuan an thu khawm ta tawp a. Principal chuan thil thlen dan te chu lo hre ve in zirlai naupang hlauthawng em em te chu a thiam ang tawk chuan an a thiam ang tawk chuan a han hnem ve a. Chutih lai chuan Zindarai pawh chu rawn thleng ve chiah in thil thlen dan te pawh chu a hrethiam ve nghal thuai a. Mike-a nen chuan an coach chu han bia in Busabai thla hi dawi thiam ruai in i ko chhuak a ni lo maw? tiin an han zawt a. An coach lah chuan, Engvangin nge chutiang thil te min zawh a? a lo ti a. Zindarai chuan, A chhan chu nang leh Busabai khan a rukin inzawmna in nei a ni tih ka hria a ni. I motor a a lut lai pawh hi ka hmu fo mai, han tiin chutih lai tak chuan Busabai thlarau chuan an coach chu han luh chilhin aw tial leh rapthlak tak mai hian a rawn nui tuar tuar a. Coach nen inzawmna kan nei a ni tih hi in lo hre vek tawh a ni maw? School tha taka admission lak ve te ka duh a, sport a hming thatna ka neih chuan chu chu ka tana thil awl tak a ni dawn a, chumi atan chuan coach hi ka hmang tangkai a ni. Ka thil tih dan pawh awlsam tak a ni. Khum vela han tih lungawi zeuh kha a ni mai, an han ti tuar tuar a. Busabai thla lah chuan an coach chu tih mualpho ngei tum ni awm takin A kekawr chu a underpant chupa han pawt thlain zirlai kalkhawmte hmaah chuan a ding ta tau mai a. Zirlai naupangte chuan rang taka va chelh betin a hnungah chuan coach pawh chu rawn harh tha pangai ve lehin a zak rilru hle a. Chutih lai chuan Busa Baithla chu a ngial ngana rawn inlar lehin a inawhhlumnaah chiah khan a lo inkhai leh a. Zirlai naupang hlau lutuk chuan rang takin chulai hmun chu an chhuahsan nghal a. Tlai lam a lo dih chuan Zindarai te pawh chuan Pu Sabai te in lampang chu va tlawhin tukverh ah chuan an lut ru a, an lo rin lawk ang ngeiin Black Magic tihna hmanraw tam tak chu hmuhin chung bungrua zawng zawng te chu Mister Sa a sawi ang khan Holy Water leih tumin an han pawt thla hmawk hmawk a. Chutih lai chuan Pu Sabai pa chu rawn lang hlawlhin a rawn bei zui nghal a, Mike-a nen phei chuan insual nasain a hneh lo tep tih chuan Zindarai chuan holy water hmang chuan Pu Sabai pa chu a rawn theh vak a, a hnua tlanchhiat an tum lai chuan naute lem mak tak mai thla koh chhuah nana an hman ni awm tak chu Hongi chuan han hmuhin holy water chu an han leih zui nghal vat a. Chutia naute lem holy water a an leih hnu phei chuan Pu Sabai pa chu chi ai ta vakin Tlanchhiat tumin inchunga rah lai chuan a thil rah chu chim thutin pal thir zum tak mai an siamah chuan zuk invit zuiin a boral zui ta a. Chutianga Busabai pa chi ai taka a boral lai an han hmuh chuan Zindarai te thian ho pawh chuan mak an tiin an rap rilru hle a. A hnuah chuan Zindarai leh Mike-a chu Holy Water-a an leh tak naute lem keng khan Mister Sa-a damdawi in awmna lamah chuan an va kal a. Mister Sa-a'n a lo hmuh chuan thei leh thei lova Mike-a chu hrilh ruin, Tunah chuan in zalen ta e, thla pawn a tibuai leh tawh miah lo ang che u, a lo ti a. Chutiang te a nih takah chuan Zindarai leh Mike-a chu Temple-ah te kalin Busabai leh a pa thlarau chu hahdam taka an chawlh theih nan inthawina te an han hlan a. An let leh hnu kara an luh dawn lai chuan Zindarai chuan phone a theihnghilh a ni tih inhre chhuakin a phone lam tur chuan Temple lamah a let leh vat a. Phone a lak a, Mike-a hnena a let lehna lamah chuan kawng sira Black Magic hmanrua an pho chu han hmuhin chung zingah chuan Naute lem mak tak mai holy water an leih ang chiah kha han hmuhin dawr nghaktu hnenah chuan he thil hi eng atana hman thin nge ni a? tiin a han zawt a, dawr nghaktu lah chuan he thil hi ramhuai sual leh thla sual tak tak te laka invenna hmanrua a nih hi tiin a lo chhang a, chu veleh Zindarai chuan thil awmzia chu hrethiam nghal kuar kuarin Busabai pa kha a fanu thla in a tihbuai ve avangin inven nan kha naute lem kha a lo kawl a ni tih a hrethiam nghal a. Khatia holy water an han leih takah chuan chu a invenna chu chhe nghal vekin a fanu thla a hlauh em avang chuan a chi ai lutuk tlanchhiat tum a thih phah ta a lo ni tih a hrethiam zui ta a. Chutiang a nih chuan Busabai thla chu a la bo reng reng lo tihna a ni. Heta thil mak ta em em chu engvangin nge Mister Sa khan Zindarai te kha dawt a hrilh ni ang le? Dawt a hrilh chhan pawh chu rawn lang leh nghalin Mister Sa chu Busabai thla chuan tibuai zui tlatin a damdawi in awmnaah te pawh chuan a lo chenchilh tlat tawh a. Chuvangin Mister Sa chu Busabai thla tana awlsam zawka a che theih nana hmanraw pawimawh tak a lo ni tawh tihna a ni. A hnuah phei chuan Busabai thla chuan Mister Sa pawh chu zuah lovin a that zui ve leh ta bawk a. Zindarai chuan Mike-a chu han call vatin Mike-a'n call a han lak chuan Zindarai aw reng reng lo ni lovin Busabai aw ngei mai chuan ka thih chhan kha i la hre chiang maw? a rawn ti a. Chutah a motor seat hnung lamah chuan thawm ri ṭuah ṭuah hriain a han hawi let a, Busabai thla chu hmu zuiin Busabai thla lah chuan Mike-a hmaiah chuan rawn ṭhamin a pawt bet tlat a, a mitmu te chu kher chhuah sak a tum ni awm takin a kawm tawn tawn bawk a, chutah a car chu chak taka amah a han tlan nghal ringawtin engtin tin emaw Mike-a chuan han ti ding leh thei hramin chutih lai chuan Zindarai pawh lo thlengin Mike-a chu car atang chuan hruai chhuah a han tum a, mahse car kawngka te chu hawng thei reng reng lovin a mang ang chuan a bul lawka thir tlawn chu lain kawngka darthlalang chu a han vu keh a, Mike-a chu pawh chhuah a han tum leh a, chutih lai chuan Busa Baithla chuan Mike-a chu lo pawt bet tlatin motor chu chak takin a tlan zui leh a, chutia Mike-a a taksa chanve motor tukverh atanga A chhuah vung lai chuan thir tlawn lian tak mai hi han hrut pawpin Mike-a taksa chu a bung nghal nuai a. Ka pawh chhawn lovin a boral zui leh ta a. Zindarai rapthlak ti lutuk chuan a ngaihna hre lo leh hrilhhai takin chu thil thleng chu a thlir vawng vawng a. Busabai thla lah chuan Mike-a car chunga din pah chuan a rawn la nuih vur vur zui a, a hnuah chuan a bo zui ve leh ta a. A tih ngaihna a hriat ngang loh avang chuan Mister Sa-a puihna dil tumin hospital lamah chuan a let leh a, amah erawh chu a beisei loh takin Mister Sa-a pawh chu a boral tawh a ni tih a hre zui ve leh ta a, a thattu pawh tunge a ni tih a chiang viau bawk a ni. Mister Sa-a chemte rauh em em mai kha la chhuakin rang takin hospital chu a chhuahsan zui ve leh ta a. Tichuan a thiante ho chu message thawn vekin rang takin Busa Baite in lamah khan min rawn hmu rawh u, kan thil tawn lai mek hi huaisen taka kan hmachhawn a ngai a ni tih a han thawn a. Chutih lai chuan Hawngi hnung lamah chuan Busa Bai thla chu lo ding ve leh reng tawhin amaherawh chu light a on chiah tih chuan a bo zui ve leh nghal a. Yaha-i lo lang ve lehin a room tukverh chu tu emaw hian a rawn vawm a rawn vawm a, a thiannu Orami a nih ring deuhin Yaha-i chuan tukverh chu a han hawng a, amah erawh chu a beisei loh takin Busabai thla lo ding reng chu a han hmu a, a thil hmuh chu record tumin a tablet camera chu a han on a, amah erawh chu tumah hmu leh tawh lovin chutia Hawisawn a tum lai tak chuan a tukverh hnuai lampang bangah chuan Busabai thla chu lo be thuin a lo nuih vur vur bawk a. A hlau lutuk a bag dawr pah chuan dawhkana a pen chu extension ah chuan zuk bur vain current chu sawt nghal vakin chu current sawt avang chuan pen rawn per chhuak chuan a mitah tak chuan a rawn fuh a, a bur nghal va va bawk a. Na a ti em avanga a room kawngka lam pana a bawh vah phei lai chuan Busabai thla chuan rawn nang ching lehin a ke te chu a rawn tlawh tliah sak a. Yahai hlau lutuk chuan ka nu min pui rawh tiin a au vak vak a, a nu pawh chu a nu pawh chu a fanu room lam pan chuan rawn tlan chhovin Chutih lai chuan Busabai thla lah chuan Yahai aw ang tak hian ka nu min pui rawh tiin a lo au ve chiam chiam bawk a. Kawngka bulah chuan Yahai hmai chu hnai ren rawn a han dahin ka nu kawngka hi lo hawng rawh tiin Yahai aw ang tak chuan an tih chhunzawm leh vak vak a. Chutah Yahai nu ina kawngka na taka rawn hawng chuan a phena a fanu a mit a pen bur reng tawh. Busabai thla ina kawngka hnai taka a lo dah reng tawh chu Kawngka hmang chuan han su pawpin Yahai mita pen bur chu a tlum lut nghal pawk a, tichuan a thi zui ta a. Orami leh Hongi chu Busabai thihna ah khan lo va kalin Busabai thla hnenah chuan ngaihdam dil an lo tum a. Orami chuan, Hong, Zindarai khan Busabai te inah min lo hmu rawh u a tih kha, ngatinge helai hmunah hian min hruai daih a a lo ti a. Hongi lah chuan, He thil ti tawp tur hi chuan A bul lo intanna ngeiah chet kan lak a ngai alawm, a lo ti a. Tichuan sawi chhunzawm lehin Busa bai thla ina min kalsan daih dan tur hi ka hria a ni. Chu chu Busa bai hnenah inthawina hmanga ngaihdam kan dil a ngai. Zindarai pawh ka sawipui vek tawh a, a rawn thleng ve vat ang, tiin dawt a sawi a. Zindarai pawh chu lo lang ve lehin Busa baite in lamah chuan va lutin, Usabai thil pawimawh tak tak te chu han hmuhin chung thilah te chuan Hongi hming chu a lo lang ve ziah bawk a, chu thil avang chuan Hongi hian eng emaw tak chu zep tlat a nei a ni tih a hriat a. Hongi leh Orami te pawh chu lo lang ve lehin Hongi chuan Busabai chungah hian thil dik lo tak a thleng a, a thlarau hnenah hian ngaihdam kan dil tur a ni. He ngaihdam inthawina hi kan hlan a nih chuan ngaihdam kan ni ngei ang. Amaherawh chu chu thil ti tur chuan Kan inthawina turah hian kan thisen far khat ve ve kan far tir a ngai dawn a ni, an han ti a. Oramila chuan, Zindarai lo thlen hunah kan ti dawn nia lo ti ve tlatin Zindarai pawh chu biak a han tum a, amah erawh chu mak tak maiin a phone te chu lo phe zuai zuaiin a thi zui hmak bawk a. Hawngila chuan, Zindarai hi a thi tawh a nih ka ring, keini pawn he ngaihdamna hi kan ti vat lo a nih chuan kan thi ve mai ang, a lo ti a. Orami hlau lutuk tawh chuan Hawngi ruahman ang chuan inthawina kalpui chu lo remti ve in an thisen chuan an inthawina chu an han far dun a. Orami chu ring taka au in Busaba min ngaidam ang che a han ti tuar tuar a, a hnuah phei chuan i thih chhana mawhphurtu te zinga mi ka ni ti han ti leh ta deuh deuh in Hawngin chu thu an hre chiah chu. Mak tih hmel zet hian Orami chu a en a, tichuan thil nihna dik tak chu lo langin Busabai a sual em avang leh Zindarai leh Mike-a inkara boruak a awm tawh vang chuan Busabai thinrim chuan Zindarai chu khawih lo tumin Mike-a chuan a lo ṭhelh nghal thuai a. Busabai nen chuan han inhau zui lehin coach nen hian inzawmna in nei tih pawh ka hria, inchisual fo tawh a ni tih pawh ka hre bawk a. Chuvangin ka bialnu i ni thei tawh lovang, nang aia duh ka nei tawh a, chu chu Zindarai hi a ni, Mike-a chuan Busabai hnenah chuan a han ti a. Busabai thinrim lutuk chuan Zindarai chu khawih han tum lehin anni pahnih thinrim lutuk han intibuai chuan an thianho inkarah chuan thinrimna nasa tak chawk chhuakin Busabai chu an sawisak rawn a, an tum loh deuhin thirah chuan Busabai nghawng chu tauh tir palhin, A boral zui ta mai a, Busabai an chunga a sual em avang leh a tih duh dah em thin avang chuan thil thlen dan tih danglam chu Zindarai chuan tha tiin Busabai volleyball khelhna kawr te chu han hain a hnu a hnuchhuitute ina Busabai chu amah a inawkhlum anga a lan theih nan gym lampang chu han panin rilru hah leh chauh hmel tak chuan a kal a. Chung zawng zawng chu cctv ah chuan a lang vek bawk a, a lo entute tan chuan Busabai a ang hle bawk a ni. Tichuan Busabai thi tawh ruang chu amah a inawklum ni awm taka khai kangin hemi avang tak hian Busabai thlarau khan amah thattute chungah hian hubalak ngei ngei a lo tum a lo ni. Hawngi nihna dik tak pawh chu rawn lang ve lehin a tantira dawithiam ruaitu kan hmuh kha Hawngi hi lo ni rengin, Busabai hian Hawngi hi ti duh dah viau thin mah se, ani chuan lo ngaizawng tlatin amah a inawkhlum a nih pawh chu a lo ring thei reng reng lo hi a lo ni a. A hnuah phei chuan Orami chu rek hlum zuiin Zindara-i gym lama a va luh chuan Busabai an khaikan ang chiah khan inawkhlum ni awm tak hian Orami chu Hawngi chuan a lo khaikang a. Zindarai chuan, Hawng, engvangin nge hetiang thil hi i tih? tiin a han zawt a. Hawngi chuan, Hmangaihna vang a ni. Busabai hi kei chuan ka hmangaih a, i hmeichhe thah tak. Busabai kha ka hmangaih em em tihna a nih chu. Engkim hi ka hre vek tawh a ni, a han ti a. Zindarai chuan, Tihpalh thil thu a nih kha, ka tum vang pawh a ni lo, ti a chhangin Hawngi nena middle school an kal hun lai chu rawn lang ve lehin, Khatia Hawngi, misual em em mai, anmahni ti duhdahtu laka a chhan khan engkim lo la tawp reng reng lovin, Kha anmahni ti duhdahtu kha inchung sang tak atang chuan nam thlain a boral zui hi a lo ni a. Zindarai lah chuan a nam thla lo ni awm ang mai hian engmah hre lo anga awm hmakin chutianga thihna em a thlen takah chuan Hawngi rilru erawh a lo buai hle hi a lo ni a. Zindarai chuan Hawng a hrim hrimin Busabai te chuan a ti duhdah thin em che kha han tiin Hawngi lah chuan Hetia min ti duhdah tute hi kei chuan ka hmangaih em em zel a ni. An ti duhdahna ka tawrh te hian nuam ka ti veng veng thin a, middle school a mi pawh kha ka hmangaih a, tunah Busabai min thah sak leh bawk a, nang hi ka hmangaih apiang te min laksak tu i ni, Hawngi chuan a han ti a. Zindarai chuan thil awmzia chu hrethiamin Hawngi hi thluak lampanga buaina nei a ti duhdah tute ngaihna tlat thin. Mi tih duhdahna te chu a nuam zawnga a thluak a kal tlat thin a ni tih chu a hrethiam zui a. Chutia thuruk zawng zawng te a lan tak vekah chuan an pahnih chuan han inbei zuiin Hawngi chu Zindarai rin ang a, mi chak lo zawk zawk chu lo ni reng reng lovin awlsam takin Zindarai chu a that zui ve leh ta a. Khang tih duhdah a tuar zawng zawng te pawh kha duh ni se chuan a ti duhdah tute tlawm zung zung thei khawp a, chak tak a lo ni reng a ni. A hnuah chuan Hawngi leh Zindarai chu lo langin Zindarai chuan Busabai lo tih thin ang khan ka pheikhawk hi a bal riau mai tih fai a ngai a ni a lo ti a. Chu veleh Hawngi chuan nuam ti takin Zindarai pheikhawk chu a han ti fai a. Thil awmzia ni ta chu Zindarai thi daih tawh hi Busabai thlarau ina a luah a khat vek tawh lo niin he thawnthu ah hian misual lam zawk a lang ten hnehna an chang a, a tawpah hlim deuhin an awm bawk a, mi tam tak chuan thil dik chu a chak ngei ngei thin an ti fo thin a, amaherawh chu chu thil chu a dik reng thei bik lova, a chang chuan thil dik lo thim tak te hi eng te tak te ai chuan a chak zawk fo thin a ni.